MZ01 na registered motor engzak nge omang ti hi chut don ila chumi ma chuan digit zong zong ang chi hi engtingen chut thin ti kha en masa taila digit ni number hi engzak nge omang digit ni number engzak nge digit ni number engzak nge ti hi chut ta digit ni chu ka khani mi ta pani kan fil chuan number re chu asiam tu chu 1 3 4 5 6 7 8 9 in hoi number siam tu te khani a 9 dota nge 10 10 chu 1 le 0 siam dota nge 11 1 le 1 siam 12 chu 1 le 2 siam khatiang je khan number dang zong zong chu hemi hmanga siam vek hemi to ta digit ni number nei tu chuan 01 hi digit ni niam ni lo tro chu wang chuan 03 po digit ni lo tro chu wang chuan ta hian 0 om thiang lo eng ho nge om thiang 0 tel lo zong in heng ho om thiang vek tro there are 9 ways of filling this gap hemi fill nan hian 9 ways so many tro chuan ta hi ve thung hian ta ve thung hi chuan 0 po om thiang tro 10 11 po ni tro 12 po ni chu wang chuan heng zong zong 0 po tiamin avai hen om thei vek to tro chu wang chuan digit ni om thei zong zong za chu hemi pun tir hi ni mai somkwa tro digit ni number chu somkwa tina ni chuan digit ni kan ena digit thum en le taila hetlami kan thai chemana 3 4 5 6 7 8 9 digit thum number nei turin ta hian 0 om thiang lo kan ma kan soyang che khan bang zong hi om thiang vek ta hian 0 po om thei tro 101 digit thum tro 0 po om thei chu wang chuan ta hian 0 om thiang lo ma se alaya chuan 0 po om thiang there are 10 ways tro chan chuan vai hian som ani khoima ber poi om thei tro chuan 100 atopa hian 0 po om se thiang vek to tro ata po hian chu wang chuan engin vai som ania there are 10 ways of filling this gap tro chu wang chuan hengo kan pun tir hian digit thum om zong zong zak chu som za zang kwa zakwa digit thum chu an vai in zakwan om tina ni ta chuan digit li number en vele thung taila digit li number a chuan khat ni thum li ka thai cheman zia 5 6 7 8 9 ta hian 0 om thiang lawa om thiang chu 1 atanga 9 thleng om thiang vek ta hian om theya 10 ways om theya ma kan soyang che khan tro ta hian fil thei chu 10 ways ni tro chuan om thei jong jong cha chu za sangkhat mungkwa sangkwa digit li chu sangkwa om tina ni ta chuan motor engzat nge register omang ani chuan tuna hian hi hun li a kan zeta pa som za sang hun ang khan tro ma se digit li ni lawa digit li ang khan ta kan ziak we thung ta ni tro chu tuna hian endon taila hemi motor number zat kan soi kan chut chua pa khan digit ni engzak nge digit thum engzak nge omang digit li engzak nge om thei thinang ti te kha kan chut pa kha idea tharmin pek nan kan soima samai mai ni sera chuan ama saberin MZ01 a launita a ro chuan ama sabera hian 0 po om theya ani chuan ama sabera 0 po om thei 1 po 2 po an vai nam om thei vek tro there are 10 ways of filling this gap chuan chutiang che chuan ta hian 0 po om thei tro 0 0 0 tro then 10 ways in kan fill le theya tro
chuan ta hian 10 ways in kan fill le thei a ro chuan ta hian le emia hian 0 antina 0 hi 0 0 0 lo om vek ta chuan hemi gap fill tur hian achang chuan ta hian 1 a in tran hlo chuan ta hian 0 halo om ve thei don ta tro ma se 0 vek ani chuan ta hian 0 lo om ve kha thiang to lo ta chumi tur chuan hemi gap fill tur hian engzat nge omang ti kha chut tai la ti chuan engpo ni se ta hian 0 0 0 0 om thei angin chut tai la tro chutini chuan 10 ways of filling this gap ani ta chuan avai chuan sing khat 10,000 ways alo ta ma se hemi hian kan chiar tel chu MZ01 A hi kan lo chiar tel ve tlat mai a pero hemi zong a hian ta hian 0 om ve se 0 0 0 0 a kha vai khat chi om thei tero heng zong a hian chu wang chuan ta hian hi kan pei chuan MZ01 A a hian motor chu 9999 ways alo om thei ti na khani ta chu ti ni chuan A B C D E F G H I om lo a J K L M N O om lo a P Q R S vel thleng kha S thleng hi complete to ni ta se heng heng za nge khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som som khat som pani som pathum som pali som pa som pruk som pasari ro ni chuan into 17 chu 169983 lo ni ta chuan A atanga S thleng complete to hian motor hi result vel hi lo om to tinan ta chuan tuna hian A B C vel hi chu hlui tuk to wanga khal chuat to lo ang vela ngai tai la chuan chu tini chuan 9999 into 3 chu engzang le 29997 vel lo ni ta chuan chu tanga kan pei chuan 139986 vel hi tuna condition thapa ngai la khal thei ang ho kha tizat vel hi motor la om ti na khani ta ti chuan tun lai hian motor in tlan chhok kha oma motor in tlan chhok a khan a topa odd number om 1 3 5 7 9 te hi 1 3 5 7 le 9 te hi odd number a top in tlan chhok a khan an chen sang ta a chu tiang ni chuan ava hian a topa 0 om le a topa 2 4 6 8 om le 1 3 5 7 9 a top kha azat le zat in chen ta tro ani chuan a chan ve che 139986 chan ve che chu ruk kwa thum tizat vel hi nikhata intlan chhok lai nikhata motor sing sari borbel ni chu sing ruk sang ko kwa sung ko pathum vel hi heng ho hi Monday Wednesday le Friday a hemi za vel hi intlan thin tina ni ta a ti chuan odd number top kan ti khan even number top kan ti le ta even number top pa chuan 0 2 3 2 4 6 8 te kha lo ni le ta chuan 0 2 4 6 8 te hi even number top kan tia even number top pa chuan nga tinge 0 tel kan ti chuan 0 hi even ami nga tinge even ani ang ti kha question kha thin ta ni ti chuan even number era chu 2 divide thei han ta even number chu true nga tinge 6 hi even ani 2 in divide thei tla lo avoi thum remainder om lo tro nga tinge 4 hi even ani remainder om lo in 2 in sem thei nga tinge 7 hi even ani lo 2 kan divide in chuang pakhat om remainder om tro chuan 2 hi 0 hi 2 in divide taila 0 hi 2 in divide taila avoi bial 0 ni mai tro eng number po
number engpo divided by true chu 0 ni zelang sorry number 0 divided by number engpo 0 ni zelang mo zia chu divide kan ti kha ne nge divide kan ti chuan then ti na kha ni me a thei hai parukineya pathumin semte kan ti chuan pathumin che khat kha pathumin sem che khat kha pathumin ai sem ni chuan che khat che ni nei der tro ni chuan 6 divided by 3 chu true ni tro chuan thei hai eng mai nei lawa tro thei hai eng mai nei lawa chuan pathum thewin sem tur tro sem tur om hlei nem tro thei hai eng mai nei lawa pahnih thewin sem tur eng mai nei lo tro eng zata mai sem thei lo tro 0 chuwang chuan number eng po 0 ai divide chuan 0 chhuak zel ta ni chuwang chuan even number ni chu true a i divide thei chia chung om lo ho kha even number chu ni chuwang chuan 0 hi true in i divide chuan chung om lo in divide thei chia tro chuwang chuan 0 hi even number ani a to pa even number kan ti a po khan 0 hi kan chhiar tel ani ti kha kan soi tel ni se thange